ole he thon thu tir lama hian tlema sexy ve te wo oma han kat don kat sen chi lo de wania sexy over phei chu ni hau lova kat zeu te phei chu kanei thova u farngai thla thin te chung kuwa ngai thla thin te nom ti ka hria mu hil to turen du chin ang deuh kha chu mutir ngal sangsang ang le zanina mo azin tur thua sei chuan ka tra ati chuak hial zoka kamamo em lai ni asin ani le zelom lo chuan karil ru chu bai vai hle bok lugana chuan kan boruak chu sha thiam ni om takin ain thiar filim ti po ka hria last kiss bungriat na ziektu lalpekhlui ralte Bridget kabiang bula chuan tholum ham hama I thatak zet tiro nizana khani lo om silova kalo kalasin kamang ang man hle ani ipate jona kalo biak ma kha chuan zon chhun zom zel che ka tumani rafi zan in te thuta kal cheng thil nge ni reng reng ka zo na chuan tilung oi vak lo nge ain la rang sheta a mel chu du ain rum lam trap Bridget kalo let le huna engkim ka hril thei tong che engkim ti fel tura kal tur kani chiang zet in min ena min fop zui ngala athil ti fel tur chu Italia dai mo makkati hlea du tho tak chuan min fop zui zelin ka ngai tu na fim po chu nu le bul to a kalo kir le huna nang nen hian kanom dun thei to ang ka beng bula chuan ati sapa chu thutluk na tluka ka ta na moi omlo ka van hlim tak em he pa bula ka dam chung hun man chu ka thlak lel berani sia lo let le vat se ka ti le bok tun kar zir top ni a hian kalo hong chak takin lo omang che idam lo mel ka mudu to hau lo ti hriala ami fo na chu kalo dong song tha hlea kalo thalel ngoi ngoi to sia akut lian zet chuan ka taksa te chu zut le heu heu to a ka har sat mang an na zong zong chu lak bo ang mai an ni ka kor hak lai dar le lam chu nuai thapuata logan ka ti sapa lau thong su alo kal lawang ti pa chuan min pom kang lopa aruma chuan min hruailu tin khuma chuan min ngat sui ngala Bridget ka ngai to tak zet che ni zoi muang chuan ka tak sabung sang sang chu fop zela keipon rafi ka ngai tu zia che hi hriam ni zana wanga khlau thon man zia te kha min kalbo san tai mo ka ti sin ka pum vel chu chul ruai boka rafi I riat kha ka kalsan ngai lawang che ka mangai lutuk che ka o te chu trial ruaya ka zak deuh bok Bridget keipon ka mangai zia che ka hriani ka kor chu phel vek to zoka rafia chet zia le mitmenga chuan kan thil ti mek lai chu puitlin vata du ti ka hria ke ro ka chiang hau lo ma se ka mangai tak zeta alom na turani phot chuan ka pasal ni lo ma se nial na ka nei ran to lo ti chu ka chiang thung ka mui te chuna silavin a se nera a korte chu phel ve ngalin ka beng bula chuan idu than na tel lo chuan ka che hau lawang chu o chuan ka mei cheni na za hle in ka du than na ngai pui mo hle ti hrema ila engmati takin ka thinarim trap thung a phone chu lo riral rala rimai mai ro se atibung muta rafi nu pakar lova chuan ka du dana ni ngai lo thina lom ma se tuna chuan I thu thu ani e keipon ka mamo che ni zakhle ma ila ka thin lung chung chu ka soilanga kalom tho akhi suka Bridget ila chiang chi alawang ma zok ma se du than nan chu na tlai to mama phone chu vai thum nan chuan rinon le a shep tak chun tu phing san chung ani le thin rim mel ru trul chuan ban zui ngala meng phok deuh hru in a mel chungui na chuan a thlak danglam ngal kalo chuak ngal do ne phone chu da zui ngala ka kalangai to ni du tho tak chuan min lo fop le vong vonga zir top ni a kalo hong man mo tak chuan ain hangal mol mola makti set chuan kalo en reng thung kom lo chung chu logan hei ke ina omang ana tho na le ain chuin hlat hle sia
Logan at chuan London at sumdo na neiti chukashia. In a neiti ro min shil hau lo ni ka. Bridget, idu hun huna ka driver in a thangche. Hun tlem te chau ka neito. Ka kalangay. Abek chula in chua tum ngal may churon let le in kabula chuan na dinga. Kamangay che. Lim takin min tha te khay. Kay pon kalsan che ka du hau lo. Kan pani ka nom dun thay nan ka kalangay sini. Kachala chuan ron fop zawa. Kamangay che Rafi. Dam takin lo kir leang che. Kanui lui shama. Rafi po chu chuak zui ve ngala. At chuak che chu kamit tuit lang ngal zui zoya. In mule to lo may tur le ray tak zin baw tur ang may chuan ka ngay tlatani. Chua ta ka thom notla chu ka en ringa. Logan, ka ngay tu chuak thuta. Ka thom no chuin belin ka chuak zui ve ngal boka. Ru matanga step ka panthak lai chuan in nuay thut na Logan na thu chu ka zuk mutheya. Ka zam le bok. Bridget, za na tur om le nem. Odam tak chuan Logan na chuan min lo bia a. Logan na bok chuan. Ama khan thudik tak min lo shil la thatur. Dem na mitmeng chuan min mel rama. Nilo, Logan, eng tin nga ka shil fiang che. Kati hun lai khan eng ma hau lo. Alo thleng chop chil may ani. Kati ba deo nok noka. Logan at chutingin. In thiam lo na turom play nem. Thiam lo nay nay lo. Pon lama kan thudo nem ni ang. Min mel le zawa. Pon lama chuan ka zui chuak ve ngal boka. Thut na nuam zeta chuan thu in. Zan boruak chuni dang aina vot lo hlea. Anuam hle bok. Bridget, Rafi eng tiang chiin ngay mangay. Chiang lutu kamin enin athutak hle boka. Azo na wang chuan ka ham hai hle bok. Logan, Rafi hi kanun na ay poin ka mangay ni. Kasoy reng lai po chuan Rafi chu kamit ha lo langin ka ngay lia. Logan amit meng chu dang lam ngal veka. Mindu hle ti ka siya. Amidu takin mipadang amangay ti siya ta wang lungay ang lo hle thung. Logan chu pathata ka ni siya. At siyan tra berbial nu chu du bermay siya po chu ni se alumpuy ang ti ka chiang ani. Kalumpuy tak zat chu. Chu ti rual chuan Rafian nang ang may siya tong hi kalumpuy zual bok. Amela ero thil dang day ngay tu ang hle thung si. Bridget, harsat nay mo. Min mamo nay nay ni pot chuan min shil shre suang che. Itan ka umreng ti siya la. Chiyan tratak angin min an chun som zel bok la ka duani. In hotak nu khan ni khatlek nang nen hun kan mang ti ka siya. Ma se, maktak main ka thin lunga ithi ngay hau lo. Kawai khat mu na che khan ka du hle che ti ka siya. Ma se, iom tak lo nuwa trang khan ka mangay che ti ka sebok. Kay po hiyan mak ka ti hle sin. Hetiang thil hi kalatong ngay hau lo. Ma se, nang chuan inun na ay po'y mangay inay to siya. Kalumpuy che ni. Makati ema wang chuan ngoy reng chuan ka ento pa. Kay pon ray lo te chungin Rafi ka mangay lai reng ka shaman lo ni ka. Logan, apoy kati kay hiyan. Bridget, itchan na kadu ngay lo ti siyat ka. Minchang turpon kadu hek lo che. Imangay chuk siya tolom. Mase, nang hiyan to'y mo mangay tu chehin omreng ani ti siya la kadu to ka ni may. Logan na himak kati zual tul-tul. Ang mga iberne na trang mga na putlet ve hau lovin. Ang mga yan iti siya se chuchudu to ka. Kakong ay le zog may. Itan ka omreng ti siyang che. Eng tikuna po chan puy ngay ni chuan min sil shesu. Kap mga itsati ka soy vang hiyan ichian tra ka ni na hidabaw lovin nem nget zog ang che. Chiang zet chuan min eni na nui suka. Logan na ang pafel le ril ruzaw lutukin kay ker min lau du ve hipoy ka tihle. Kay nilaw, may tsadang nen in mga itakin omse chuchu puli ali abok. Tuna chuan London na ako mga ria. Kaunaw pa damlo vangin kan kompani chukan ko lang ay ni. Hetay umri doon ti siyat chunuam takzete. Kalom hle tak bok. Abula hiha damthak reng chin siya. Atlay mama totlat. Kahongay to in ka siya. Katlang che. Mase. Iho main samber ka tuay mampot la. Min en chung chuan na nui vuru-vura. Kazak le may. Rafi nen khan mga ina chendu na min ngaya ni ngayang. Phone na betu ko umlaw sezong kan chendun ngay bokin ka ring. Driver in min tha thelom.
ti boy kher chei ka du lo ma se ka thla du chelom Bridget engtika emo kaina zanria min kil pui dungem motor kan chuan lai chuan lokana chuan min zota te reng mai ka chak lu tukalom logana mi fel tak choi pui le chuka thinlung po chuan hnial ran lo hle eng ma chu soi hluta ngoi reng chuan kalo ngai tha a ka trom pui ti lan nan chuan kalo bule ngau thin ma se ka thinlung ai ro rafi chu om rengin kamamo em lai min kalsan sia pate zona te in kan thlen chuan atlai to hle ti ka sia ka chuak ngala mutuile logan kain hera kong kalam chuka panzui ngala ka chung te chun movek to ani ringin room lam pan chuan ka chove ngal boka buite ivari ve Jason ngak rei to lutuk chesin pate zona chuan room kalu ma chuan min lo bi a Jace mo mutur chuan kalain pe lo hle ti po ka sia Rosero amuto ani nge yang choka angak reng to cheni Jace sui pa ni a ipa ngai an theilo ni point ator na tal chu hria thiam sak veng che John chuan min lainat mel tak chuan min ena aruma chuan alu zui ngal daya hre zat chuan chokalam chuka pana kalung phu churang em bok kama angai tu muk tak nei ti hriat takapon lamlo en wangwang ka mu chuan ka ding deuh dota Bridget kalau ngak reng to chesin min mudu lo ni point ka thu seital chungai thala ka duani kalam chulo hoin in thiam lo takle hreom ti mel tak chuan min ena engtin nge kom nai hriat thei nang mutur che hian kalain pe tok lo ani ka zam hleya ma se zam anga om ka tum hau lo ka kut chu ka hum ru a ina khan kalo kalalom ma se ilo om silova John hne na yom nge ringin kalo kalta a ilo om tareng bukani hi amel chuan ka pa min hriat chua tirin anin angkher emani I in ni tielo nangma in ni in kalo sia elsen zat chuan ka tia Bridget thu tam soi tu malo kal kanilo John hne na tangin engki mi hra to ti ka sia ka soi du jok chu khang thu dik te khai pom thiam hun kalo ngak rengani amel chu lungai hlea kanu le pa te beranom tak lo wangin in thu soi zong zong te thu dik ani vek kher leinem oi lo ti hriat zat chuan ka en chowa a chiang takamin enin Bridget ka hre thiam che ichunga hian thil zong zong hi thengrang te thut emani ma se nang chuan kanu le pa te boral ta te chui lom vi ong chu ka tor na te en chin tum hau chu nilo ka unau pa nen hian ganing kara thalo hle ti chu ka ria ma se boral mai turatan chuan ka phalbik lo sin akut chuan mai chu zoi muanga tuai thla in na thodeu hala ani chuan an boral lai khani om lo ani lom ni London om vereng chung si in zalo tak chuan ka nui lui saka ka omalom biakina le than mula khan ma se aruk theyang berin I unau pa le anu puyan borala aruk theyang berin lo omo kamel ngek boka email kha ka mu theilo ani ibul nai ka om chuan hun lo taka mi zong zong hian kanin lai chi nein hriat ka hlawani thut pha chuan zoi muangin a thu ngala Jace karil ru ka thla ka ni chuan ka lo hril nge yang che ma se in thu soite oi tur nge oi lo tur ka chian ve phota ngai ni ani lom ni chuan he thui ka hril du bok che so in soka in ni loin nangma in nge ni e John ate bulai om kher ngai lo let le la ka du hle bok angena min nge na angma zoka ka in ni lova ngai ngam takin ka om theilowang ka lu lul na chu ka chua lui tlata Bridget itet lai zong khan ka pom chak chia in fiam pui te ka chak em thin bok chia kal zir tir te kha ka chak ve thin che sin zan mut do nei chala fo no mut te kha ka chak ber ten ni thina sin ma se chu tiang zong zong chu ka ta na rem velo ni kha a soi zong po chuan a tur hle ti alang karil ru po chuan ne in ka pa nge ni chuan ka pa chu ka khongai ve hle ani ang ngoi reng chuan ka en reng ringota engkim ka hril chia nei let le ka du ber ni ma se inat na tur ani to tlata wangin ka theilo ani kumitlin hun rilu puitling nei hun chu kalo ngak ta char zok sin a mel chu angoi hle a khongai thlak hle bok a thu soite chuan kamit tue ko chuak ti ka ria ma se atla tur ani lo
kadu hau lo Jace min kalsan toro tuna chuan kanu le pa te ka sun chi ania heng thumak tak tak te shele in min thong hle sia ma ni in ngai tu ka duani kalu lul na le chapo na te chu zor vek to ti ka sia ka puai tak zatani Bridget naktu ka chuani in nge ya hola ka duani ke hi min pom thailo ni pon so intal sa chinu le pa te ne nain omna ni ti shrengla ke ma wang chuan nu chon reng reng su local nain chiang tak chuan min ena afanu chu ko vong vonga chak ti chiang takin ka sia kalo ngai tuang John apo soipui ngai lom ka kal tonge shemel tak chuan chuak ngalin alo hoilet le to mi lo bok ril ru boi tak chuan kamua rosimu hil tui tak chu ka otle engwangin nge afanu ngak reng tu chu ka huat lat ni afanu chu poma ku te thalel ve ngoi ngoi sia hun kha le chen lo ngak to a kein kalo nar le siang mo Jace mel lungai tak le shom mel chu ka mitha alo lang ura minti nat du emo kapa in chu nei tumni sezong let le turin minti hau lawang baka amit nge tang khan thudi ka ni ti chu ka thinlung hian a hretlatani kanu chu bum alo ni renga keipo chu tiang bokin thudi ka hriat nuwa ero kapa chu ka huat pha hau lo ka mangai na chu ngai reng ti ka sia sana ka en chuan dar nga lo ri der to a chin khatma ka ching hau lo karel ru boi noi mai ti thaven nan chuan khuma tanga ka tho wat ngai ti ka sia thingpui no domin ka kiu chu do kana ka ngata Jace mel chu ka mitha alang renga iwa tho ma ve ni zan lami mulo ti email atangin alang alom pate John chuan azan mut korla chung chuan milo pan phea kamu hau lo ma se nang po chi wa tho ma ve ka thingpuin lai chu ka chhun zom le a mero kei chak lo wangin ka itel lo thung Bridget Jace du dan chi hriat to kha irin lo wang le ilu lul na wang khan engma dang lam pha don chung lo ti pui hriat kha ka hrialom ka ti sapa ka thinlung chuan thurik hrema se kanu le pa te ka ngai tu chuan pom harsa ka ti hle sia voina ina hola ka du ni inu le pa wang tal poin John chu thu tak ruya ka chan na ngak chuan min mel rul bok ma se ka ngai tu na kala siam ve lo ni ka en let ve rana thingpui duem ka ti zuya in ngai tu tampo le imboi zol ting ani mai Bridget ka thu hi pom shramte min nge na angma zok thingpui bel lam chupanin na ma chuan in thlit zui ngala ka hre thiam lom pate ma se engtin na mutak hian nuam lo ti na ka ne tin ni hlo na zok nge po ka hre thiam lo ka ham bai ba ya ka mu ta chuak le sia ka mu thei lo mai po a Bridget Jace hian a mangai lutuk che ino panlai te ka ngai tu a ral khata tang cho thlir hrin tu che khan kaina nge hian a fanwa wangin ain dom kun ngoi ngoi lai voi tam ka musin a khongai hle ti po hriat ni kong dang ka nei chuang hleinem heta om reng thei ka ni si lova chu tiang lamai ro chuan i du chan chani om thei ti hriat kha ma se tuna chuan thudi ke sheve vek to a pom thiamin ani tur ang tak ni tir to laga du hle ni athu soi chuang nget chara ka tho hoka ka ngai tu na chu boi hle ma se John hian a soi dik ti chu ka hrebok si ka thinlung khau lutuk chu ti nem ka momo berani ni ka tumang phur fashion lo chuan ka ti fea voina ro sina thang che idu chuan om pui thei bokang che ni lo ti boi le ka du to mi lo ke ma in kom thelom ngai tu ka ngai reng reng lo tu na tang chuan ke le ipa jei satemin nei ti hriala engkonga ma lungai lo turin ka du cheni kalu chu kalo buliam ve satlia ani na taka chuan kanu le patenen kan lo chen in alu le ka du chan ber po engdang wang ni lovin kanu le pate wang chi ani ti ka hria jei sa phei chu ka pa ni ma se ti boi ka tum lo bur in va tho ma ve rosi chuan meng phak tak chung chuan miron zom ve ngala voina Bridget hi in lama ho se ka lo tia ani pon anil hran lo ni chu John chuan atia a thalutuk hetiang ril rui puthi ka lo ring mi lo sin hlim ti hriat tak hian rosi chu nui ver vera
ni adikalom ka thinlung ro chuan a pom thiam chi em ka shelo boite reilo te a I thinlung pon a pom em ang ti ka hriani pate jon chuan lo ti zom ngala ka thla ngei che ngai don ni chu idu chuan hun reilo ti chung chu kom pui thei bok ang che ka bula thutna chuan lo thu hnai ve ngal boka nilo ros minom pui zo chian I khamole tuna chuan ke ma in kom thei to lom kamamo chen I phot chuan ka hril le zok ang che ka mela chuan ti boi ka du to lo zia mu ve nge in karing a thalom ma se boina emo har sat nei nei chuan min hril ngal vat tur ani ang anui le ver to a tuk thuan ka nei kham chuan ka in lamakal tur chuan kanin buat sai mol mola rosi bula ka to lo tur chu ka thinlung takin ka hupur hle ka lungai lok em sia tuna ka din mun ngayo chhomek zel hi tamzok chu rosi wang liu liu ani ti po ka sia ka in pana taxi ka chuan lai te chuan ka nu le pa te jaisate rafi te nen an pali chuan ka ngai tu neu boka ka ngai tu dan kong la ain ang lo vek thung in kan thlen chuan ka tho huaya taxi atang chuan chukin rosi chuan ma hruaya kongka chu hong zuin kan lut zui ngala kan in kanu le patene na kan in ngei kalu le chuan ka ngai tu na chu thar ema ni dang chuni se kanu le pate chuan min ngai to zia hrilin min lo ku le ngei om sia voin ero chu dan dang ta thung si I trap mel mu le ka du to mi lo Bridget in sangmarala thei angin in hi kan ti fai don nia rosi chuan min khongai hle ti ero ka sia ka in bol fela thom no te ka thak nu chuan in lam chu kan ti fai zui ngala ni reilo te ombo san ma ni ila ti fai turero atam phian thung cholok te ang ka chawtlat zanin chu zan ri heta ka yang rosi chu thut pha chuan a thut thuang ara te reng mai ei thei tur chu kalom hle ani kalo be singam lo zoka thut pha lam chu ka pan ve ngala ni zan lam bo ruak min la hril mi lo nia hriat chak zet chuan min mel ha a nang poni pian chama kan lo kal lai mai kala chanchin khamin hril to ngai bi khau lo tilui zet chuan rosi chu ka then khum saka Bridget khamai kala khabum mangani bial nu dang alo nei rengalom khatiang mi pa kha kamamo hrep love soi zoma du lo ti hriat tak chuan a ner noka avazia lo ve ma se ai thai mu don ti ka hrialom nem deuh si chuan ka tia ka mulom kanin zui tran mek chu tiang lam soi hun lo ni zan chan chin lom ka zo che a mui ti portara rafi chu ni zan khan italia azin lukana po alo thlenga asum don na lam en kol turin ni zana rafi chu zin mo engti turin chuan lukana chu tunge ni reng makti mel puchung chuan min en huwa rafi chuan italia thil ti fel tur nei ni ina soya athil ti fel tur chu hlotlin huna omdun min tiam bok tak mo avalom omve athil ti fel tur chu ang po ni se ti fel ngei te se min lompui ti hriat tak chuan a kut chu bengin anui varavara logana chu min la hril mi lo ati zom zata rafi nen Australia kan zin khan kanin chara rafi thian thaber ani bok hausa takni in paza om takani bok thian thatak kan ni le zel boka kamit menga tang chuan engamo tak hre thiam ang mai chuan angai zong che alu ti chemi lo chuan chiang zetin min ena anima na ma se min du tak hau lawang athin lung kaldan hre thiam lo mai ani zok ma in ka ria ka kut potak chu ka beng fai nawa in ti fel ma ka lo in bolta chu in bol non le ka ngai ngei don ani hi pun chia chula in ka shungal boka ka hre thiam che Bridget alan dan chu thil hre chuak thut ang main rang zetin ron thungil ngala min ti phu hial ani lukana chuan a du hle chea a thei ngil thei lo bok che chu mangai na kan ti theang pahau sale zaum tak chuan mei che mu voi khatna a mangai ngalang hian movie vela kan mu thin ang hian akut chu choi kang vel boka ameng kual na sa hle bok ma se chu mangai ata na ruat nge mo lo ti chu a thian thaber chu na thin lunga lo ni sak to si ama le ama inbia ang ma zok
Zafashan chuan aron nui chuak boka. Atop berna na kanu le paterum kan ti fai lai chuan se om ka ti hle. Kain thunun sham shama. Rosi chuan karil ru sha takin min bepuai mol mol ringa. Kan zo fel ve thei sham. Room chu kal le ngal daya. In pe huna chau lu tong che. Chau kalama chuan na chuk zui ngala. Kain ti fai zo chuan Rosi po chuan san ria tu lo pe tiam to in. Kain ti fai nuwa kan e theyang. In ti fai tur chuan na kal zui ve ngala. Ki chuan do kana san ria tur ka lo buat sai mek boka. Rei lo te a Rosi po lo chuk ve in kan e ngala ni kha. Ma se kanu le pa te ka bula thu thi na nom ve tak lo wangin. In ti pachang lui sham shamin tle ma zong chu ka e ve ni kha. Kalung len na te chu Rosi na hriat ka hlau hle si. Ros zanin chau chu riak le mai te che. Ti buai du lo hle ma ila. Kei ma chau han mut chu ko phur dewani. Naktu ka tang chuan ka thei to ang. Ka hole no ka voi khat ria na tur ani sia. Ka ti zom zata. Ka thin lung chunga om te chu soi lo ma ila. She thiam ti hriat takin khongai mel zat chuan min en ngoi ngoya. Idu huna pianga ani mai. Akut chuan ka dara avuanin akhisaka. Naktu ka tang chuan angai to lawang ti ka tiama che. Rosi ang ka nei hiwan nei ka in ti hlua hlua bok. Kalaka hianing tika ma in thlasung ngai suang che. Ani lo chuan kalungoi lo hle ang. Pon lama kan thu thoveng do nem ni ang. Kalu chu bunghawin pon lam chu kan pan ngala. Chu zan borok thiang tak karavana arasi le thla te chu lang chiang em ema. Khua chu lum lam trep ani to ti po hriat. Rafi chu ka mitthla alo lang uar uara. Kangai tak zat ti chu ka hria. Kavalom em Bridget. Kan om na lam lo pan phei tu chu jaisani ti ka hria. Ole, hei thon thu tir lama hian tle ma sexy ve te wo oma. Han kat don kat sen chi alo de wania. Sexy over phei chu ni hau lova. Kat zeu te phei chu ka nei thova. U far ngai thla thin te. Chung kuwa ngai thla thin te nom ti ka hria. Mu hil to turen du chin ang deuh kha chu mutir ngal sang sang ang le. Zanina mo. Azin tur thua soi chuan ka tra ati chuak hial zo ka. Kama mo em lai ni asin. Ani le zelom lo chuan karil ru chu bai vai hle bok. Lugana chuan kan boruak chu sa thiam ni om takin ain thiar filim ti po ka hria.